bai ule voin hi February ni khat kumsang ni som ni poruk ania voin khom dan tlang pui lo thirila hei voin hi February ni khat ani kan ti kho tun thla hi February perfect February ten tia chumiom zia chu tun thla ni som ni pariat te hi karli chungin fel fai takin in rem fel thap ani chuwan chun perfect February anti ni perfect February hi om khata tuna tanga kumsom pakhata hianin aron om don chau ani anti ni chuan voin ni om dan tlang pui khom dan tlang pui lo thlirila zinga dar rukle minute li zing dar rukle minute li Indian Standard Time a ni chuka chuan hei ni chuk po amoi danglam khop mai tuna hian chonu dar ni le minute somli Indian Standard Time a ani a hei chhum hi ti hianin chhum pante mai hianin a oma cirrus cloud an ting chi khanin a oma hei hemi chhum om deuh chuai hianin khua po ati vut ang reng viau maya Mizoram a chuan thlasi khun lai ani a heng chhum om chuai wang hen Aizawl po hi a vo pha hle mai voin po hianin voin hi full moon ni ani a hei tuna hian tla chuak lai kan thlir mek ani hei tuna hian tlai dar nga la minute som ni poruk PM ani Indian Standard Time hei zan in hi full moon ani a hei full moon po a eng tha khop maya alo eng to khop mai bial lian kiu kiu khop mai bok ani munom tok munom tham tak ani voin hi February ni khat kumsang ni som ni poruk ania voin ni khom dan tlang pui te zing ni chu hun te tlai thla chu hun te kan han tilanga
chuan tun thla ni khat atanga ni som ni pariat hi kar li chhungin felfai takin an rem thlap a ni khat atanga ni sari kha kar khat awma ni riat atanga ni som pali kar hnih na awma ni som panga atanga ni som hnih pakhat kar tumna awma ni som hnih pahnih atanga ni som hnih pariat kha kar lina awma ni weekday laklo a valuang liam ang chi kha awm lo ani tun atanga kum som pakhatah hianin a rawn awm dawn chauh ani an ti ni kan lawm e